Pasalṭha Hrangkima bung sawm pangana Hranga te ho pawh khawi danga leng lo chuan an leikapuiah val upa lian khama hovin an inkawm khawm a. Hranga rilruah chuan Chawngpui chu a awm reng a, an inneih hun tur an ruat chu hla a ti tak zet a, mahse Chawngpui te lama ngaihtuahin awm a tihpui viau bawk si. Zan a lo rei chuan Zawlbuk lam an pan tlang ta a. Ni a liam a, Hranga te chuan lo an hal a, mang an khawh zui a. Thlam te an sak zawh a, thlai chi te an thlak zawh chuan a eng thawl huai a. Favang ni her chhuak thuai thuai se tih chu a duhthusam ber a ni. A chhan pawh a hmangaih Chawngpui kianga awm a chak tawh a ni. Chawngpui nu leh pa te hian thlawh hma an lo la zau laklawh tawh si a. Ani Chawngpui awm lo chuan thlawh hma lak chu an zuam si lo. Hranga palai te hnenah chuan buh seng zawh lamah inhruai mai tur chuan an lo tah awh a ni ber si a. Hranga palai te chuan an han ngaihtuah a, awm an tihpui viau mai bawk si. Kar a hla bawk nen Hranga te rawn tawh lem lo chuan an pawmpui ve ta mai kha a ni a. Hranga te pawh chuan hrethiam takin an lo dawngsawng ve bawk a ni. Hranga tan chuan ni hi liam zung zung se tih loh rual a ni lo ve. Chawngpui pawh a buai ve thei hle mai a, lo lam hna a thawh loh karah a chhawm tur puan tahin a buai a, hun awl hi a nei mang lo a ni. A thiannu Liannguri chuan a pui reng bawk a, Chawngpui pawh chu a lawmin a thiannu chungah chuan bat hi ngai inti ngawih ngawih a. Thiannu ka chunga i thatna hi ka hre reng fo vang, nang awm lo la chuan ka buai phili zo vekin a nia ka rin a ti hial a. Hetih lai hian tlangval thawk thei tawh phawt chu ram lamah an buai em em a, khaw chhungah hmuh tur an awm ngai mang lo va ni. Chungte a nih avang chuan Nalzawl Lalchawngpui Thanga te pawh Rulpui hlim lamah an chhungkuain an zin bo vek mai a. An khaw lam pana an haw leh chu kawng lakah zan an riak a, a tuk zing khawvar rualin Lalchawngpui Thanga chu a harh hlawl a, a nupui fanau te chu an lo awm ta hauh lo mai a, a ko vak vak a, hmun tin mai chu a dap kual chiam a, chhangtu leh hmuh tur reng reng an awm der si lo va, an hnu hma tak ngial pawh a hmu si lo, mak a ti em em mai a. A tawpah chuan a beidawng a, an khaw lam a pansan ta ringawt mai kha a ni a. An khua a thlen chuan a upa te kiangah a nupui fanau te bo thu chu a thlen vat a, pasal tha te leh khaw thenawm rulpui hlim te pawh chuan an phek zawn ta chiam a. Ralin an man aniang e ti dawn se, an sul hnu leh chhui zawn tur eng thil mah an hmu si lo. Ni ruk lai an zawng tawh a, Hranga te thian thum pawh in theih tawk an chhuah tak meuh meuh a, chutia an han khuang cher bo hmak mai chu mak an tiin an rilru chuan ar bo a zawng tlang tak meuh meuh tawh a. Ni sarih lai an zawn hnu pawh chuan an hmu zo ta lo va, khawmu chawi bo a nih te an ring hial a, Hranga rilruah chuan thil dang daih a awm thung. Rulpui hlim ram lam an zawn khan rulpui tlingna hnu ni awm tak hi a hmu a, Chutiang chu an lalpa te riah buk bulah khan a hmu bawk a, rulin a dawlh vek a nih chu a ring rilru a. Mahse, a ni ngei e tih chian turin finfiahna a nei si lo. Engmah chu sawi lang duh lovin a ngawih bopui ta zawk a. Hun a lo kal a, khaw thenawm khua leh rulpui hlim khua te chu chin hriat zui tur awm lovin an khuang cher bo ta fo mai a. An ran te lah chu a bo reng mai bawk a. Mitin chu an fimkhurin nu naute pawh hlauin an khur a ni ta ber a. Chutih lai chuan chungtlang khua nufa feh chu an bo leh ta a, an zawn fe pawn an hmu zo leh ta lo va. Rulpui hlim khua chu a tuartu ber an ni chho ta zel a. An khua pa fa a chak ai khawr an bo leh ta a, an han zawng leh ngial a, an bang bo tlangin an mang ang ta tak zet a. Tumah ram chhuak leh feh ngam an awm tawh si lo. Rulpui hlim Lalsaingura chuan a khaw thenawm khua pasal tha rual te chu a chah khawm ta ringawt a. Nu naute ti ral chi tu chu hmuh chhuah ngei an tum tlang ta a. Rulpui hlim Lalsaingura chuan pasal tha rual te hnenah chuan nu naute ti thla bar a kan mi leh sa te kan ran vulh te suat tu chin hriat lova la bo hmak hmak tu hi kan hriat chhuah a kan tihhlum a ngai a ni. A tihlum theitu pasal tha hnenah chuan, Ka sepui chi tha ber, ka darbu leh ka thi hna ka pe ang, a ti a. Pasal tha rualte chu an phur tlang kher mai a, tihlumtu nih chu an chak tlang theuh va. Darbu nei nih leh Lalsaingura sepui chi that zia lah tun an hai si lo. Thi hna ringawt pawh an tan chuan a hlu a ni si a. Pasal tha rual mi 30 rual zet te chu Lal intualah chuan an ding khawm far a. Hranga te thian thum pawh an bang bik lo. Laltualzawlah chuan an ding ve ran a, Hranga rilru chu a kal thui kher mai. An buaina hi rulpui ni ngeiin a ring kha a ni a, a dik ngei pawn a ring tlat a ni. Pasal tha rual te chu ro an rel khawm map map a, engtia hma lak nge tha ber ang tih te an rel tlang a, khawhran kal khawm an ni bawk a, an thu a inhmu lo tlang thei viau mai a, an hma lak dan tur pawh chu an rel fel thei ta meuh lo va. A tawpah chuan Hranga chu a tawng chhuak ve ta nge nge a, Hranga lam chu an hawi nghal thap a, Aw le, ka lo inrawlh ve lawk ang a, Kei aia ralhran leh sahrang hmachhawn hnem vek in nih pawh ka ring a, min lo hrethiam dawn nia, kan thu a saisa deuh nuaiin ka hre mai a, han hlin chat tur kan la nei lovin ka hria, he kan buaina ber hi hriat kan tum tlang phawt tur niin ka hria a, hriat loh beih let dan turah kan buai niin a lang. Kan buaina ber hi kan hriat phawt a ngai a, kan hriat hnuah a beih dan tur rel ta chauh ila thain ka hria. Ka tawngtun lo haw lo se, kan mi bo hnuhnung ber te bona hmunah khan sial pakhat doctor ah dah ila, chu chu en thla tlang ta ila, a khawihtu chu kan hre mai theiin ka ring, silai fei leh chem kha keng tlang ila fuh viauin ka ring e a han ti a, an ngawi thap hlawm a, Hranga thusawi chu dik an ti tlang viau nghe nghe. Hranga la hre lo pasal tha rual thenkhat te chuan chu tlangval lian thelh thawlh leh pian dik thlarh mai, hmelpa hrak leh hmel tha tak, mitmeng dum fiah kak leh zamna hmuh tur awm hauh lo chu tunge a nih le tiin anmahni chu an inzawt ru nauh nauh va. Rulpui hlim pasal tha Raltawna chuan, Aw le, kan Nalzawl pasal tha Hranga rawtna kha tha in ka hria e. Rawtna tha zawk nei kan awm em? a han ti lauh lauh a. Pasal tha rual te chuan Hranga rawtna chu an pawmpui tih hriat takin a tha kan ti e an ti sap sap a. A hma lawka pasal tha Hranga hre lo te pawh chuan pasal tha ral tawnan a sawi takah chuan Hranga hming chu an lo hre na meuh mai. An sawi dan ai mahin an hmu naupang a, a hmel leh pian te chu tha zawk hle in an hria a. A hma a din chu an chak lo ru nghal hle a ni. Lalsaingura chuan tlang au a tir zui nghal a, Kan pasal tha te chet lak chhungin tumah ram chhuah loh tur a ni. Mahni inlumah inkhung vek tur a ni. Daileng tur pawh mahnia kal loh tur. Tiin a au kual zui ta lauh lauh va. Hranga rawtna ang chuan sial patuai mam tha zet mai chu kaiin rulpui hlimpa fate bona lam chu an pan tlang ta a. An thlen chuan lui kam zawl zau lai tak a lan thui theihna ber turah chuan sial chu an thlung ta a, pathum te te a inkawpin sial chu an veng ta thap mai. Hranga te thian thum chu lungpui phenah an tawm ran a, Hranga chuan rulpui a nih a rin thu chu a thiante a hrilh sa sa a, a thiante chuan mak an ti ru kher mai. Han inzawhna hman a ni vak si lo. An thianpa hi zawng mak an tiin a thil hriat theih dan te hi mak an ti ru thei hle mai a. Anni pawh chuan rulpui ngei a nih chu an ring zui ve hmiah mai reng a ni. Nilenga an chan hnu pawh chuan engmah an hmu ta lo va, khua a thim mai dawn avangin an haw leh ta rih a. Zanah Zawlbuk lamah chuan Hranga rawtna chu sawisel pawl an awm nghal pang a. Mahse Hranga chuan hrethiam takin kan unaute leh ranrualte hi ni sawmkar dan vel zelah an bo a ni a. Naktuk hi kan unaupa fate bo atanga ni sawmna ni niin ka hria a. Kan chan chhuah ngei ka beisei tlat tawh a ni. Kan la chang chhuak ta lo a nih pawn tumah inphatsan lovin kan bei tlang dial dial a niang chu a han ti dap dap a. Chutia tih takah chuan an han ngaihtuah chiang a. Hranga thusawi chu dik hle in an hria a, a phun nawi ho te pawh chu an phun zui leh ta lo. Khaw hrang hrang kal khawm an ni a, a boruakin a zir lo em a, valrualna chu inbuan an chak ru viau nain an insum tlang hram hram a ni. A tuk khua a lo var a, valrual te chu an tho sang sang a, Hranga te chu an thlenna te hmeithai Pilaibati te in lam panin an kal nghal a, tukṭhuan ei hma chuan tih tur ṭul ang ang an tihsak zung zung a. An ei kham chuan chaw an fun a, Lalmual lam an pan zui ta a. An va thlen chuan tumah an lo la awm lo va, Lal inkianga thing luang tlu ruah mai, mi an thu ngun a ni tih hriat tak hnum hlarh maiah hian an thu chawl a, vaibel an zu khu laih laih a. Kapsanga chuan, Hranga, nang hi engtia rulpui han ring ngawt nge maw i nih le? tiin hriat chak takin a zawt phawng mai a. Hranga chuan, Midang lo kal a hmuh chuan, Rulpui ni ngei chuan ka ring chu a nia, ka ring dik lo a nih chuan. Ka hnar hi a lian lawl lawl teh ang chu. Nakinah kan la sawi dawn nia, saw kan thiante ho an lo kal tawh e tiin midang fin tur chuan an kal tlang ta nghal a. An thleng kim ta maw tih ah chuan a hma nia an kalna lam pan chuan an sial patuai kaih chu an kai leh ta a. An thlen chuan an thlunna ngaiah a sir vela hnim hnah pet phak turin hrui sei deuhin an thlung ta a, an chang zui leh ta ran a. Ni pawhin Vanlaizawl a thleng der tawh a, an kiang vela sava tla thawm leh thehlei tla thawm bak engmah a hriat tur a la awm lo. A then chu an beidawng ruh em em a, thu hleh hleh thei lovin an che sek tawh mai a ni. Nau rual chawchhum hun velah chuan eng emaw thawm ri deuh hruih hruih hi an hre ta a. A lo hnai zel a, Hranga chu inring tawh kher mai. A thiante chu inring ru tiin a nghawk ru zauh zauh a. A thawm rik dan atang chuan rulpui ngei niin a hria a. Thawm chu a tawp leh ta rih a, midang pawh chu an inring ru ran hlawm a. Thenkhat chuan an hlau ru riau mai a, an thau a man nge, an khur ru dar dar hlawm a. Thawm chu a lo awm leh ta. An bihruk lohna lam sial an thlunna chu a rawn hnaih ta zel a. Thawm pawh a zawi ta hret a, a fimkhur hle a nih dawn hi tiin Hranga chu phun sap a. Chutia an thlir reng lai chuan sial an thlunna piah mau chu insawi che dal dal a, a ri zui hruih hruih a, sial pawh chuan hlauhawm a hnai tih a hria nge? Chu lam chu ding vung vungin a en reng a, Hranga chuan mau che hnuai lamah chuan eng emaw kal deuh zul zul hi a hmu a, mau chu a tliak ri zui rap rap a, hnim te chu a che zui luai luai a, sial pawh a hnaih tawh hle nghe nghe a. Chutia an thlir reng lai chuan rul lianpui mai thing ui pum rual tiat zet tur hian a lu a rawn tun chhuak ta ur ur a. A ang sen huam mai a, a lei dum sei zet chu a chhuah zauh zauh a. An sial thlun lah chuan che lek lo chuan chu rulpui chu lo en vung vung mai bawk a. Pasal tha rual te chu che ngam pawh an awm lo va, chutianga rul lian chu awm theih pawh an lo ring lo kha a ni a. Thawnthuah bak a awm an ring lo va, thah mi a nih pawh an ring lo hial a ni. Chu rulpui chu a lo tawlh hnai zel a, sial bulah te chuan a lu chu tun ta ur ur mai a. Sial lah chu a ai kai a ni teh chek aniang chu che lo chuan a ding reng a, a mei a hem lauh lauh va, midang chet lak tum an awm si lo. Hranga chuan a thiante chu a nghawk zauh zauh a, chu rulpui lian zet mai chuan sial chu dawlh ngei tumin a rawn hnaih tial tial zel a, sial bulah chuan a ding ur ur a. Sial lu chung atang chuan a chhuk bih ta ngur mai a, man a tum vel chiah ania nge tih turah hian Hranga silai chu a puak ta thawr mai a, Chala silai leh Kapsanga silai pawh chu a ri zui nghal dawt dawt a. Silai hlo an thun zui mawlh mawlh a, chu rulpui chu a che dut a, a ang dum huam a, a thaw ri hum hum a, a thaw rim chu chhe tak a ni, a uih thang hmur mai a, a lu chu a thing kual nawk nawk a, a mei lam chuan thing zar te chu a vai tliak tuar tuar a. Pasal tha dang chu chet lak tum reng an awm lo, hlauvin an khur hlak hlak hlawm a. Hranga silai chu a puak zui leh thuai a, hmanhmawh takin a silai hlo chu thuntling el awlin a sawh leh nghal a. Rulpui chu leiah a bawk hniam zui nghal a, a thinrim chu tal buan buan a, thingzar te chu a ti tliak pheng phung tawh a. A awmna lai chu a phe sen sun tawh mai a, Chala leh Kapsanga silai chu a puak zui ve leh nghal dawt dawt a. Chu rulpui lian zet chuan Silai mu chu eng hu ah a ngai lo nge? Hranga te lam chu a rawn pan ta tlat mai le. A thaw ri hum hum mai leh nghal. A thaw a rim chhe ropui si, midang te chuan uak ta thawt thawt a. Hranga te lu chung zawnah chuan a rawn ding ta ur mai. Hranga chuan silai mu thun zo hman leh hram a. Chu rulpui lu chu tin zawn nghal vang vangin a kap puak zui leh thuai mai le. Chu zet zawng rulpui pawhin a tuar tawh bik lo va nia nge. Zawi hnawkin a tlu thlep ta hnawk a, a tlu thla chuan Kapsanga insaseng tur chu a delh zui a delh zu thla puat a, Kapsanga chu a tlu zui hnawk a. Chala chuan a kai tho vat a, tlem a tlemah Kapsanga chu inhliamna loh hlauh a ni. Chu rulpui chu a tal zui chiam a, Hranga chuan a milu lak chem chu rang taka phawrhin a bawh zui nghal a, a rem lai laiah a sat zui ta siah siah a. A lu ah chuan vawi hnih a han sat leh a, chu rulpui chu a zal tan ta riai riai a. Chutih lai chuan silai a rawn puak thawr a, Hranga malpui chu a sa nghal zak a, a pai dawrh nghe nghe. Chala chu au thawt a, Tunge silai rawn kap kha? Hei Hranga i hliam der a nia, a ti vin tuar a. An ngawi thap hlawm a. Hranga chuan silai hmawr khu vang vang chu a hmuh hmaih hauh lo. A malpui chu a bih zawk a, a rawn thi nghal tuam tuam a. A han pen chhin a, a mal ruh chu a khawih lo tih a hre thei nghal mai a. Chala chuan silai khukna lam chu silai a tinin, Rawn chhuak rawh, i rawn chhuah loh chuan ka kap zui ve nghal ang che, a ti cheu cheu mai le. Chutah chuan Rulpui hlim pasal tha ral tawna chu a rawn tawng chhuak ve ta. Lianhngawr, engvanga silai hmet puak ngawt ngei nih? Kan pasal tha i hliam der mai chu a nia, a rawn ti ta a. Lianhngawra inthiam lo leh hlau ru bawk si chu a ding sai hlak hlak a. U tawn ka tih palh der a ni. A rawn ti kun lap a, pasal tha ral tawna chuan, Kan lal beng a thleng ngei ang, a ti ram hmak a. Chutah zet zawng pasal tha te ho pawh an harh chhuak tlang ta a nia nge. Lianhngawra chuan kam khat tlang liam liam a. Hranga malpui chu Kapsanga chuan ram hnim a hnawih a, a puan pawt thlerin a lo tuam sak mawlh mawlh a. Pasal tha dangte chuan Hranga chu an rawn bawr nghal tuau tuau a, an ngaisangin huaisen an ti tlang tak zet a. Rulpui lian em em mai zamna nei hauh lova a han bei te kha mak an tiin an thian ho chu an ngaisang tak zet a ni. Hranga chu cho enah an en lo hliah hliah mai. A rulpui sahna te chu an en a, an han sat ve chin a, Hranga sahna hmun thuma thena Hmun khat pawh an sat lut zo lo chu a ni si a, Hranga kut thlak nat zia an hmuh chuan an check tlak tlak mai a ni. Inthlahrung deuh hian Lianngawra chu Hranga bulah a lo kal a, ngaihdam te a han dil a, Hranga chuan, Ka ngaidam ang che, tih palh te chu thil awm thei a nia, mahse kan thang that lak duhna hian pawi a thlen thei tih hria la, fimkhur tawh ang che. A lehpek a awm a nih zawngin i lu kha ka la ngei ang, a ti ram hmak a. Hranga hi a ruk tak chuan a thinrim hle a, a nihna takah chuan Lianhawra hian rulpui thattu nih a duh a, a thi a thi zal tur kha kut thlaktu nih duhin a kap kha a ni a, Hranga a kap fuh ta zawk a ni. Chu chu Hranga rin dan chiah pawh a ni reng a, a tawngkhum lui ve sak kha a ni reng a ni. Lianhngawra chuan lawmthu te a hrilh ve luam a, rulpui lu chu an tan a, Hranga zawn hawna tur leh rul lu zawn hawna tur hlang chu an siam a. Pasal tha ral tawnah chuan lal hnenah thu thlen turin mi pakhat a tir bawk a. An tih tur te an tih zawh hnu chuan rul chu an tan bung a, a pumpui chu an zai hawng ta a. Mihring ruh ro te chu a lo la pai nual a, an thinrim chu a sosang thar leh a. An chhe lawh pahin rul chu an sat zui sawk sawk a, ruh ro la awm ang ang te chu a bul kawrah chuan an sil fai a, an fun tha ta a. Pasal tha ral tawna chuan, Hei khua a tlai ta e, i haw phawt ila, kan lal hovin rulpui dah that dan hi kan la rel dawn nia, a ti a. Hranga chu zawn an tum a, ani lah chuan a lo duh lo nasa mai si. Ka kal thei e, a na lo a tih tlat avangin an zawn ta lo va, khaw lam pan chuan an inzui haw ta a. Kalkawngah chuan tlangval ho nen an intawk a, Hranga duh lo chung chu an zawn lui ta tho va, an haw haw luih luih a. Kawt chhuah chuan a puia nawiin an lal leh upa te ho chuan an lo hmuak luih luih a, an nun tiral chitu leh an unau, an pa, an nu te dawlhtu Thah a a awm ta chu an hlimin rulpui lu chu an chhia an lawh mawlh mawlh a. Rulpui lu chu arbawm tiat teh reng hi a ni a lian an tiin a taksa chu engtiang taka lian nge a ni ang tih chu an rin thu an sawi zui sap sap a. Chutiang rulpui that theitu pasal tha hranga chu an en duhin an ngaisang a ni tih hi an mitmengah chuan a lang reng a, nula hote hlei hlei chuan an mitmen hmuh nasa hle a ni. Lalsaingura chuan mipui hnenah thu a sawi ta a, mipuite chu an ngawi zui dak a. Kan khua ti ral chitu leh khaw chheh vel te pawhin an buaipui em em. Mihring pawh zah lova nunna tam tak suattu chu rulpui a lo ni a, Nalzawl pasal tha te kutah a tlawm ta a ni. Khuaah kan lut anga Lal intualah kan pasal tha te chet dan Rulpui an thah dan chanchin kan ngaithla dawn a ni. He rulpui nunna laksaktu pasal tha Hranga leh a thiante pahnih kha lal in thlengin ka tlangval te u han zawn teh u a ti a. Hranga te thian thum chu zawn an han tum a, mahse an hnial ta tlat a. Tihngaihna an hriat tak lovah chuan Lalsaingura chuan hma a hruai a, khua chu an lut ta a. Lal in an thleng a, Lal Leikapui sangah chuan upa te chu an ding khawm chaih a, mipui chu an zi nuaih nuaih a, Lalpa chuan kut a han phar a, mipui chu an ngawi duak a. Aw le, pasalṭha te zarah khawral muang kan ni ta. In lal hi ka lawmin ka khua leh tuite, khaw ṭhenawmte thlamuang takin an awm thei tawh tur hi ka lawm tak zet zet a ni. Kan pasalṭha te leh Hranga leh a ṭhiante, ka pasalṭha Raltawna pawh Lalleikapuiah hian rawn chho se la, a ti a, an chho tlang ta ṭham ṭham a. Lalpa chuan, Awle, kan pasalṭha ten rulpui lian an thah dan inhriat chak ka ring a, ka pasalṭha Raltawna hian han sawi teh se, a ti a. Mipuite chuan an hriat chak ber chu hriat chian loh hlauvin an hnaih zui tuau tuau va. Mipui thawm chu a reh duk a, pasalṭha Raltawna chuan, Awle, Nalzawl pasalṭha te huaisenna zarah kan him ta chu a ni a, pasalṭha te zawng zawng te aiawhin an chungah lawmthu ka sawi a ni sela, tiin rulpui thawm an hriat atanga Hranga nasa hlum dan thleng chuan ngaihnawm tak maiin a han sawi a. Rulpui rap awmzia leh a len dan te, a hlauhawm dan te, pasaltha dangte chu an chet chang ngam loh thu te chu a sawi zel a. A sawi zawh chuan mipuite chuan Hranga leh a thiante chu an ngaisangin huaisen an ti tak zet a. Mipui zing atang chuan pasaltha Hranga tiin mi pakhat hi a rawn au chhuak a. Hranga tiin an au zui ta luih luih mai. Hranga chu inthlahrung ru hle zawk a, chuti taka mipui lawm leh hlim vel a hmuh chuan a hlim ru ve hle thung a. Lalpa Saingura chuan kut a phar a, Hranga te chungah lawmthu a sawi zui nghal a. Ka lo intiam tawh angin Hranga chu dar bu, thi hna leh ka sepui chi tha chu a kutah ka hlan zui nghal a ni, a ti a. Mipui chuan kut an beng hluah hluah a. Hranga dinhmun a din chu pasal tha te chuan an chak em em a. Mahse, chu thil hlawh chhuak tur chuan an huaisenna in a tlin loh zia an hre chiang a, Hranga chu an ngaisangin a hmelmah a ṭan chu an hlau ru zek zek mai a ni. Hranga chuan Lalsaingura hnenah chuan, Lalpa ka lawm e, mahse i thil pek hi ka dawng thei lovang, hetiang thil ka lak ten kan khua ka lut ngam nang. Nunaute him nan leh ral lakah kan mi leh sate chhan him tur kan ni a, eng ni ve lo mah ila pasal tha miten min tih ve tak si ah chuan tanpui theihna che u kan nei ve mahna tiin i khua hi kan lo lut a ni a, kan tih tur kan ti a ni mai a, chuvangin i lo intiam tawhna thil pawh ni se ka dawn sak thei lo che a ni, Lalpa min hrethiam hram rawh a ti tlat a. Lal leh upa te a hre phak chin chuan mak an tiin chu pasal tha chu an ngaisang hle mai le. Lalpa chuan Hranga chu chiang takin a en a, Pasal tha dik tak zawng i nih hi le, i dam khua lo sei mawlh teh se. Mahse ka lawm thusawi nan Sialpui tal hi chu min kaihhaw sak turin ka duh che a ni a han ti leh a. Chumi em han hnial leh chu Hranga chuan a hreh ta deuh va, Aw le Lalpa, i tih tlat si chuan kan kaihaw pawh a ni ang chu. Lalpa, i chungah ka lawm tak zet e, nui var var chung chuan a han ti a. Lalpa chuan, Kei pawh ka lawm e, ka khua hi inkhua leh tui ang chiahin tun atang chuan in thian thum hian en tawh ang che u, a ti a. Lalpa chuan mipui lam a hawi nghal vat a, Ka khua leh tuite leh pasal tha rual te u, pasal tha dik tak kan hmu ta, kan nun tiral titu a thi ta a, kan nun a zalen leh ta chu a ni. Rulpui sa chu sihal leh chinghnia ten tlan sela, naktuk a awm ni khamin mikhualte zawng zawng nen he rulpui thi hi a thih lawmna kan nei dawn a ni. Ka sechal hi a tlu ngei tur a ni. Keinin sial sa kan ei thung ang, a ti ta mai a. Mipuite chu lawmin an au hluah hluah a. Upa Selkhuma chuan, Ka vawk pasut nghakin ka do ve, a rawn ti ve bawk a. Mipui au thawm a reh a, Lalpa chuan, Khua a thim hnai ta e, mipuite i ṭin ang u khai, a ti a. Lal inchhungah upa ho nen chuan an inzui lut ta a. Bungsawm pangana a tawp ta e.